ole chibai le ve kule mala hian khopakata hian unau pahnih hi an uma an pahnih chuan an pa thumun ni ma che an nu te ro mission ve ve an ni a an pa chuan nupui pahnih aneya ma che van doi thlak tak mai in even uzok chu even au pang tre te mai alani la in nana khir khan tak mai ve in aboral ta a an pui boral chu even pa chuan atwa thiam lo em a chu wangin zuna satakin ain pha ta a zia la lo zuna sabuk nin ani po chuan chuap nana te nein re lo te a chuan aboral zui vele ta ni apa po in aboral chan vele tak ze sia chuan ifi chuan engkol tu ma anei talawa ma se apa nu pui pakhat chu nanai nu jok chu nu fel le rel lu thatak mai alo ni hlawa ifi chu akhonga em a chu wang chuan ama chuan anin chunga la lutin a engkol ve ta a fanu nanai nen chuan angkhat vekin a engkola a en sangai reng lawani anu in mangai taka a engkol na hnuaya chuan ifi le nanai chu an lo thang liam ve che la mama ifi chuan a fanu nanai chu adu sak bi ngai lawa thumno a le don reng te puin ama fanu dan chuan a thabik le moi bik a thlang ngai lawa an unau chuan in angkhat vekin thileng kim mai chu a le sak zel thin ani mama ifi chu ngilnei tak mai ani ba ka nu taima tak mai ani tel boka a fanu pahnih te rual ota anom lo nan a thei tu bin na a thuk thina ni tinin huana chuan rim takin na a thuka zinga le tlaya te po ni se a mai ngai lawa annu fathuma anei turte e ronga bol pa in a in supa thin boka tlaya lo ne chuan annu fathum chuan lim takin zanria te ankil ho vele thin ani amero chu annu ne na chang chuan enkol na in ang vek dong ma se ifi chu ami chia adang lampi kem ema nanai chu mingil nei le zai dam taima le mi te sia thiam na nga tak mai ani a ifi ro chu a taima velawa chu ba ka a thin chia in ado theilawa midang te sia thiam na le mangai na a tla cham hle bokani mama ifi chu ring tu thatak mai ni in avanu pahnih te dan chuan banglawin a tong trai thina ifi po chu tu na ami sia tel thari lo ma che nakina chuan pathianin ami sia te ala thak danglam nge a ring tlata chu ba ka azila atana chatur thil tam tak a shil thina ma che ifi chuan shelo ang main anun dan chu a thak danglam du chuang reng lawani ifi le nana i kholaya an hangkal don chang te po chuan nanai chu a hoi hom em a kum upajok te a mu chang chuan chebaya buka kapi inda mem ti ten tongkam hoi hom takin a be thina ifi ro chuan kum upajok te an chak tu lawa wanga an kal chak thelo te chu fiap thu thona na te lo mangin alo ko ka ikal dan chu satil ang mai alo mole ini le leming kal chak ve deu ta che chet chun mai ti ten alo ni so vel thina ni khulaya no panglo in fiam an ho chang te po in nanai chuan ati boy palang ti hlau takin film khur takin an sira chuan akal pel mai thina ifi ro chu achim thiam thei em a anin fiam na man ruwa te chu lolak sakin apai saka min ti bal do na lo mole film khur ve de ta chu u in bal hlom ro bui si ti tin a chong khum le ta jek mai thina ni au naw nu nung chang awang chuan nanai chuan shiomati in alo in thlasung thei hle maya pitar ho hne na te no bang ho hne na te le nu le ba te hne na po ifi thil ti wang chuan ngai dama adil fo thina ifi chuan kholaya kel lo tla te po a pet le po thina wang chuan kel hne na thleng te po ngai dam adil sak zel thina ni anuna chuan in rual khadeu reng ma se nanai chuan athiamang tu kin ifi chu thu cha te ashil ve fo thina if kanu pu in thu cha tam tak ashil do thin chia itana tong chai reng boka enga tinge mi sia hi ithlang dang lam du reng lo mai le hetiang chuan tu man an ngai na ngai dong lo che sin ti ten asoi thina
ma se ifi chuan enga tan ma alo ngai chuang lawa nana ijil pera wi mai ani enge mo ko dan chu in ngai mo mai le min en liam ve mai ro alo tile mai thina zum chu atum chuang ngai reng lawani ma se chu tiang chu ni chungpo chuan mama ifi chu abe dong do chuang lawa ifi dan chuan na satakin achong chaya achang phe chuan chokni tin achong cha hia thina thu cha tam tak ashila azil hawa ma se until the end ma chuan zia ala nei thei ri chuang lawani chu chuan mama ifi po chu atimang angve to tak zeta athil ti in zia anei thei si lawa chu wang chuan ti dan tur dang ngai thua mai ngai in ashita a ni khat chu abin dana chuan na nai le ifi te chu a ko lu ta ati ti pui ta a fa ti u tu na chuan in lo upa ve to boka nang manye in enkol in zir ve hun to in kashia a han ti ta a na nai chu alo lungai ngal ema ifi ro chu alo thuvingin alo phur ngal le rimota anno chuan chui chun chum le zelin kan khuwa hi chuan na han tho tur pu awm chuang lawa wana na thole tuk mai hi ani maya chu wangin kan thenum khuwa in unawin wakal ula na tho tur the wasong ve ula nang manye in kol dan te wazir ve ula kaduni atita a annu thu chuan han ria chuan ifi le na nai chu an lo meng jaw ko ka ifi chu phur in han juang thong ngala awa han nuam don tak ka zalen to don ani chu he khuwa nin om tak mai hi ka ne to tak zet ani khodanga chuan na tho tur te kan zonganga poisa tam tak ka thok chuak anga thum nu man tole moi tak te ka le don ani ti in du thu alo sam na sanga hle maya nana ero chuan lawni war chungin kanu kan ti thei tak takin iring ni ti in alo zota mama ifi chuan oni ka fanu in unaw hian in puitleng ve to lom chu wangin in ti thei nge yang ti he ka ringani alo dileta a fanu te pani chu han en to na ma se fa ti u thu cha tin reng ka shil thin cheu kha in wong reng do ni a in nun in uluk lawa duda taka in nun in mangani chuan poisa tam tak po thok chuang ma ula engti na ma ani don chuang lawani chu wang chuan pathian ne na chung chai theng hil lo bokula film khur takin uluk tewin in nun in wa mang do ni a ti ina cha le ta a ifi chuan nun uluk tireng ringot mai nun uluk a chuan poisa tam tak nei la a thazuk dai ani alo tile cha la mama ifi chuan engtim ma alo chang to lawa a fanu ti pani kut chu la in pathian ne na ti tak zetin a chung chai sakta a fa ti pani chu a mu phak lawa ri don ma se pathianin alo engkol nge don ani ti chu a ring tlatani ifi le na nai chu an phur don to hle maya pon lama angkal chuaka an thian teu ne na po chuan mun danga na thuka angkal tur thu ti an shil ve ta an thian te po chuan a chenin an lo lum puya du sakna te an lo hlana chen khat ero chuan khodang angkal bi tur chu an lo e chikin an lo od viau bokani atung maya chuan angkal chwa do na wangin ifi chu bazara awakala thumnu tharte aleya dar thalang ma uluk in ahanin chei vela nana ero chu chutiang chuan a ve mi alawa kalkunga te anjila cham thei ti te asia chu wangin e turte in turte uluk takin alo peka anu bible bo chu abeka chuan ada thathan bokani ti chuan anin pe fel nuin kal chuak tur chuan anin bua saita anu chuan pol thlengin alo thla a fanu te pani chu a thla hlela ni ti sia takin du tho takin akwa dun wong maya ifi po chu a phur do mawangin nidanga anu kwa le vena chang po shelo chuan tu tuma he chuan akwa war ve hle ni ti chuan anin mang tha fel nuin anu na chuan angkal chuang don ta an phurin an hlim dun ema kalkunga te chuan an ti an mi boka ijam nuaya hun rei tang an kal nuin an chau to awang chuan thingkung nuaya an thu ha chol ta chumi nuwa chuan luya te an wa in cha dai le boka ti chuan angkal chun chum le chela
kalkunga angkal pa chuan ifi chu ati ti miala ente nana chu khwa chu kan thlena na te kan tho huna lo kalak ma sang bera chuan korman tole moi tak mai kalayanga chu khwa tlangwal ho zong te mit la tu ber kan ni don ani ti ten a han soi vela nana chu aloni varvara ma che if tuna chuan kalkunga kan lakal mek chawani himuli chu wangin du thui isam ma deulo mo ti in alo khapa ifi chuan poisa tam takle wani na tin reng in min lo huak reng tu ti hi kasia lom ti in mani jing tuk takin alo soi vele ngata jam hwai pik muk mai chu pal tlang zelin malampan chuan an kal zela mun pakhat an thlen chuan chulai hmuna chuan kongpeng thuam hi lo umin dinglama le velama chuan kong hi alo ve a khoilam jok chungi an zo tur chu shelovin an han ding deuh ren rona khoi jok chungi thlan tur po an shelem lova ifi chuan dinglam hi anwam joking ka ring chu wangin dinglama hian ka kalange nang chu i man mo vak lo boka chu wangin velama hian lokal ve thum mai ro adita a nanai chuan ma che if enga tinge kangkal san kherang kaldun zelila a thajo kalum alo ti ve thunga ma che ifi chuan alo du tlat lova nana kanu ini imni enga tinge thu chuan min om ti ri tum tlat mai le kaduna lama ka kalduna ni mai alum chu wangin nang po velama chuang kal vela thani mai khuwa kan thlen huna in mo kan tum zo don nia alo ti thlata nanai po chuan an hial du tabik lova ole thalum velama chuang ka kalange ati veta a dinglam zo kong chu in ifi chu phur in akal ta ngala nanai chuan a unaw nu kal liam tur chu alo clear chu renga a unaw nu akal liam nu in ama po chu velama chuan akal ve tan ta ni an kong zo ve a chuan hun enge mo chen angkal nu in an unaw chuan khopui pakhat hi an thleng ta a ma che an la in mu chuang lova khopui chung chu are nuai maya ko thler vela chuan mi te chuan thil ten lo zuara no bang ho te chu khulai vela chuan lo in fiamin an lo in kwal boka nanai chu ko thler lun tak maya chuan kal zelin mun pakhata pitar te lo thu hi awa muta a chu pitar chu achak lo mel ema nanai alo mu vele chuan alo awa nula local te he phwami hi ni vela vim ni kawan hungai lo cheve ti in alo zota nanai chuan chu khwa chuan na tho tur jong tura local ani thu pitar chu ashilta a pitar chuan mami e tur lem dal min pe theim karila cham lu tuka hun rei tak thil kai to lawa wangin ka chaw to bokani atita a nanai chuan chu pitar chu akhungai ta ema abek chu a hanchen ngala achang e tur la chun chu la chuakin pitar ne na chuan phal takin abeta a pitar de chuan chu e tur chu alola a tuiti mel takin a e tangal miala nanai chuan alo renga akhunga ema pitar ke anga chuan chin in atui ken lai po chu pitar de chu a intir leta a pitar de chuan a muya athil e kai vel te chu han mai vai pa chuan nanai chu a han ena nula ifel he mai tu na he chuan ngilnei tak ti hi an wang to te mai chin nang chuan ithil ne chun ang ti engma ui lovin pe phala kalom hle mai khuwa ti atlai to bok si khoila mangi kalzel itum reng atita a nanai chuan kapi helai mun he kalau thleng ve chawa tu ma mel sian la ka nei bok chi lo chu wangin zan han riana tur tak mial po ka shedon lavani hi ti in lungai takin asoita a pitar te chuan animo ma se lungai reng chu ke man intereu te mai ka nei velum local ro min lo zuila ka ina chuan elo jang donia atita a nanai chu alum ema ti chuan pitar te chu azuya pitar intereu te maya chuan anlu dun ta a pitar te chuan aingil khada chuan nanai chu amuna tura ko hmuwa a pha tur te apeboka a chaw ema wang chuan nanai chu amu zui ta ngala
Peter de ro chu akal chuak le tanghalani chuti lai chuan ivi bo chuan nanai lokal tu na ko thler lun tak mai chu aron thleng vele ta a ko thlera chuan Peter de kha aum na ya chuan alo le to boka Peter de chuan ivi alo mu vele e tur alo ding vele ta a ma che ivi chu nanai ang ani ve si lawa chu Peter ne na chuan engwangin nge ka e tur nei chun hi ka pe mu dang che a teu lo mai ka pe don reng lo chen ni alo ti deu maka Peter de chu a shil hai lu tuka se tur mai po a shelawa lungai mel takin ivi chu a em reng utani chumi hnuah chuan ivi chu bazar lun lai vela te chuan avakala zangmi alo le mani engring tok takin a han aw kwal vela na tho tur ka du ni tunge na tho ka ta min roi du cheu ka chak te mai nya o inin chhermi alawang ti ten ring tak takin a aw lunga ma se mi te chuan ama chu an ron ena a melan mo chuan tu ma chuan an chhor chak lawa chu wang chuan na thok tur an mo lo thu an lo choi zelani atira a konfia a han chapau te lul venin tuna chuan ivi chuan mani engine tu na pu anei tu lawa alo lau thong jan ta a khwala chu athim lek tu mai bok si tu ma shiat anei si lawa chu wangin alungai jan ta a au nau nu na nei chu ami thla chuan alo langa ram hnuaya anin chen san lai te chu angai thwa chuaka ajuala alokal ve hle mai lo kha poye ti in ain che to ta ka zeta chu ba ka Peter de e tur dir tu e tur pe du lawa moi lo ta ka alo chung khum te kha ain che ve deu chan tu a ma se eng ma chuan zia ane to chuang bok si lo khwa thim do do na wang chuan mi te chuan an dur te chu an khara in lampanin an hong dar ta hluma chulan hmuna chuan ivi chau chu ama chau chuan a ran to a hlau ema be dong taka aum la chuan Peter de ama e tur dir tu kha in lampana hotuma alodin chuang mek la chu a muta a akyanga chuan avakala kapi khoya nge kaldona ijwaling kalokal ve thiangim avati ta ringota amma amoi lo taka alo chung khuma wang khan ngai da mandil boka Peter de chuan ivi chu alo inwang wanga a han ngoi deuh wang hnuah chuan alu abung ngata ole min lo zui da che atita a ivi chu lum ema ngoi ringin Peter de chu an hnunga chuan a zui ve ta ngalani Peter de chuan indreu te mai nana e a shwai lo na hmuna chu ivi chu a shwai ve le ta a chu inkil khada chuan ivi chu amut na tur ko mu ve li in akal chua san le ta ni chumi jana chuan nanai le ivi chu Peter de na ve chuan an riak don ta a ma se anom na mun chu a sang ve bok si chu ba ka Peter de an don sun dan chuan an ma hun ve chu a shil don ani ti po an shelawani chumi tu chinga chuan nanai chu ma taka ni chwa ma in a thau chwa ka kot lai ve te chu a han phia fa ya chumi hnuwa a mai a phi fai le phota Peter ne na chuan kapi khoila yang ye lui hi oma tui ka ba chu yang ye adita a Peter de chuan lui omna chu alo ko mu a ti chuan tui choi na tur man ruwa te alak nu in phur takin tui choi tur chuan akal chuak ta a tui choi alo le nuwa po e rong te abola Peter de thom hnu te chu asuk fai saka bazar lama akal chuak ma in ama chu fai takin a hanin buan masale phota Peter de po chu abual fai boka chumi hnuah chuan bazar lama akal chuak ve ta a lai lama chuan alo hole vele Peter de chuan nanai chu in chunga chuang kaulu tin ati ti pui ta a nana bazara na thuka kal chuak kherangai hlenem ka ina hian omla ka in chunga ti tur tul te hi min ti sakla ti chuang ke man I hlo tur chu ka pezel mai don che nia ati ta a nanai chuan ma che ka pi ka hlo tur min pek tur chui nei do nim ni ti ina lo zo ta Peter de chuan I hlo tur chung chang chu lau ngai tua boy tu chu hlo thatak ka pe don che lum ka in chung hi thatak in min engol sakla ti chuan englo man nge ka pek don che chu ila shamai do na ni
ati ta a nanai po chuan pitar te thu soi chu a oya chumi ni tang chuan pitar te na chu a tho sak chan ta ni ama chu nula fel le taima tak mai alo ni sa bok nin phur em na a thoka zinga ma taka thawin luya tui choi turina kala tuya choi zo vele e rong te abo le ngala pitar te ta na ati tur tu lang zong te ati zo nu in a chul ha dang ve chau thina laya pitar ne na zanria te angkel don nu in choina te ati fel le vek nuwa pitar te ne chuan anti te tu na an nui dum boka pitar te chuan thon thu ngai nom tak mai te a shil thin bokani nana in a engkol tang chuan pitar te huana pangpar te po chu moi takin an lo par vula nana chuan pangpar te kyang chu nuam ti in an lo than len zel the na turin tuite ni tenin a pe thina ni kha chu pangpar te tui lo pek mek la chuan pitar te po chu po na chuan lo kal chuaka nana heng pangpar te po hi nangma angma in an moin an thiang hlemani ilo ve china pangpar te po hi nidang zong ain an lo par moi ta ni hi atia nanai chu in ngai lom mel takin alo ni varvara engma asoi lova achunga pitar de chu alom ema wang chuan ama po chuan nuama ti ve hle ni chuti la chuan au nang no I vero chu anin lama au mang thau chuan pitar de ina po chuan alo la uma zinga chuan thona chang po ashelava ni atlang san hle to nuwa po alamu hil thur maya pitar de chuan in chung le pon vel te chu aphia faya ti chuan bazar lama akal ta a bazar atanga ale le nuwa po chuan ifi chu khuma chuan alo lamu a lo har to tho ma che na tho reng alo tum lava muna phia fai lava tuye choi hek lava e rong po alo la bol reng lo bokani chumi tu ga chuan pitar de chuan ifi chu akova ahne na chuan mami ka in chunga hian lo ve reng la ka na ti hi min tho sakanga ti chuan I hlo tur ka pe don chenia adita a ifi chu no ya lo chalu tuka engtina ni itna ka tho sakang chenga poisa min pe angmo ma che khuyami nge poisa min pek tur te nei venga kapi enga tinge jing ate fiam thu te I tho tak chia mai le ti in alo ni wara pitar de chuan khatin min ni zan mai te chu na thatta ka I thoka ni pho chuan ilu man tur chu ka pe me mang che alo ti le a ifi po chuan alo rem ti ve ta a ma che aruk tak chuan pitar de chu a musit ril ru hle ni amai ro chu ifi chu mi tha chia le tlada tak mai ani wang chuan pitar de in chunga chuan ti pe reng ani lova in chung te chu atopin anmuk nei noi reng maya amala chuan pitar de chu an khum rengota e chumwang lu tuk e che top si e bal lu tuk ti ten an khum rengot mai ni pitar de chuan ifi kyang chu shi omati in alungai thin ema achang phei chuan a tablet keu mai thina ifi na chuan if hetiang hian te chu idam po thalawania nakina ila inchir palange ti in a hanjil ve pho chuan ifi chuan alo nui so vela enga tan ma alo ngai lova ama chu in siam that atum lo reng top mai ani ni kha chu pitar de bazar lama ka chwalanin ifi chu ama chawin ina chuan alo uma beltung pakhada chuan thil engi mani lotle ven mai hi azuk mufu ta a chu engthil nge ni sha tung chuan a han la chuaka diamond mo em mai alo ni reng maya diamond mo tuna chuan wani na ka chunga lo thleng ta tak ani hi atia in thiam lo na nei mi alovin chu diamond chu a thukru ta a pitar te ne na pek le chu atum reng lawani chumini avek chuan nanai po chuan pitar te in chung chu uluk takin alo ti fai meka belvel ashu fai la chuan bel chunga changin thil engi moni hi alo ta chuaka chuada chuan atlata a nanai chuan azuk char a hantum chuan diamond alo ni rengani ti asheta a diamond chu achara ma che ani chuan ifi anglo tak main kapita ni nge don hi abo ni chuan a uidon mai ati a
uluk takin bel chunga chuan ada lut le ta a chin tha thlam bawk ani chutiang ang chuan ifi le nanai chuan thil hlutak mai inang chia chhar ve ma se anjal ruput mangi ro ai nang lo em nana in Peter tana uluk taka ada le la in ifi ro chuan mani machial takin alo thukru bodai mai thunga amai ro chu an thil ti chu mi tu ma chuan mulo ma se englai buwa min mureng thin tu pathiana umya wa chu wangin an thil ti man chu an mulen ve do nani kum khat lai mai Peter te ina anum ve nu in ifi le nanai chu an kholama an lut ne na an hon alo hun ta an hon do ne chuan Peter te chu an mu ve Peter te chuan nanai te na chuan boi kamma hian lo kun ro le atita nanai chu thu oi takin Peter te ma chuan a chin ngal wata Peter te chuan ikut lo do ro le a han ti le ta nanai chuan akut pani chu a han do wata chuta chuan Peter te chuan diamond mani nana in alo mu nge mai kha arunda ta nanai te na chuan boi kum khat lai mai ka kia nga I oma voi khate ma lung ni lo na ni in min siam lawani I taima in ngilnei em boka chu wangin he hi elo manani tuna chang chuan I chong chua rengin I chong ka chuak te chu he diamond ang mai hian alo ngai nat omin mal sum na alo thlen zel do na ni atita nanai chuan diamond chu han ena luma wangin abianga mitwe lo luanga Peter te chu ko in an ne na lum thu asui mola Peter te po chuan lo kwa le tin luang takin kalang che ka fanu du tak ingil nei na hian mal sum na tin reng ala don tir zel don che ni ti in mal sum na ahlana chuti la chuan ifi po chu anin nama hong tur chuan alo in bua sai fel vek tu Peter te chu alo kal chwa mai lawa wangin ring takin awa kapi lo kal chuak te kakal du nia imwang mai ate chel chula Peter te chu po na chuan rong kal chuaka akuda chuan bel ron chu in bel chun chu han jem jaka ma se engma alo si lawa ifin te na chuan boi hebela hian daimung kha ka da nge si enga tinge lo tak lo ilo la imni ti na jota ifi chuan intive ta kalo en chungin engkin bo diamond kalak te jinga mo nang hiang khoya diamond ge mo ine reng angi oi lo lutuk nang ang Peter le theile tuk hiang khoya ma diamond ine lul lawang alo the che maya Peter te chuan lungai mel taka ifi chu lo en chungin boi I chong kham kha thla da lutuk te chu I chong ka chuak ra kha ila seng le do na sin chu wang chuan khatiang khan mi ne so takin chong khungai to chuang che alo ti te ka ifi chuan min zel vele lo nang hi tunge munia in sha reng le kum khat lai mai ikia nga hun kalo khoral kha ka in chirin poi ka thini tuna chuan nang ma chawin I internet te maya chuan le rem tuang che ti chuan shi takin ila thidonia ala ti sui le tangala Peter te chuan ifi chong kam chetak tak mai chu ngoi rengin alo do mai thei do bik lawa athina urto ema ifi ne na chuan Nula tuna I chong ka chuak ra hi ila seng nge do na ni vo ina chang chuan ika chang hian engmal som nama a chuak ve ngai lawang midang te ti chenang hian mi te po in chong kam deng khong le na takin an la chong khum thin don che ni chu I chan to ka ni ati ve tamaka ifi chuan enga tan ma alangai chuang lawa Peter te tu soi chu angai ne pani ti sha taka lo nui so velin akal san zui ta ni ti chuan nanai le ifi chu an kholam pan chuan an hong ta ve amma an lo intention to na kong peng chuam la ya tak chuan anin tok le ta an pani chuan hlim takin an hanin kwa do na ti chuan in lampan chuan an hong ta kalkonga chuan an una chuan an ti dun bora Peter te ina a dan vel chan chen chu nanai chuan ifin he na chuan a han soya ifi po chuan Peter te ina kum khat lai mai a thule Peter te ne na changa diamond arok chwa dak thu te chu za na le in thiam lo na po ne mi alawin a soi bora
nilenga an kal hnu in an khua chu thinduna an thleng ta a an nu chuan pawna alo hmuakin a fanu te pahnih alo hmu chuan alo hlim lutuka an nu fathum chuan an hanin kwa ngal chuka mama ifi chuan fati u lokalu in chunga lutila in vakalna chanchin te mi silvan vat ro ka she chak to lutuka ni alo tia ti chuan in chunga anin zui luta an nu faza chuan an han thu khoma ama saberin nanai chuan pitar te ina na atho thule pitar te in lo manatan diamond moi tangmai apek thu chu a han sui ta a ai te chang chuan diamond pakhat chu phor chua a han tuma ma chele magdeu mai iba chuan diamond pakhat chau alo reng lawa diamond tam em mai alo rui mai ni nanai chuan iba chang chuan diamond te chu a han bun chuak ta a alo tam em a chhuada chuan avum thur the hiala mama ifi chuan makati in ahlim lutuka ka fanu he chu mishing te loman in pe po ni lavani pathian ne na changa iloman don ani jok don hi ti in hem takin alo soya ifi po chuan phur takin ke po in thil tam takalo hona sin kanu tia soin aip chu chhuada chuan han bon ruak ve ta a ma se chuda chuan le abe se lo em thil alo thleng ta thlat mai aip chunga ada pitar te ne na changa aruk diamond te poisa te kha alo to reng lawa pitar te ina chunga pitar te poisa le diamond alo ruk sa jong te chu sajuwa an lo chang zo vek to maya ifi hlau lu tuk chu a che chu la kanu enga ting he tiang thil hi lo thlen tak mai atia mama ifi chuan ka fanu apoi ka van ti takem inun dan thalo tak mai chuan e chunga he tiang thil hi aron thlen tir ta ni alo ti chuai ra ya chuta tang chuan ifi le na nai chu an nun alo in ang lo ta hle maya na nai chu mi jong te ngai na ron ala ni renga diamond tam tak ani te chu ren takin ahmanga pangpar huan te asiama a pangpar huana chuan pangpar chi sang moi tak mai te englai mai po in an par vul chuk renga chung pangpar te chu nanai chuan bazara te azwa thina mi te la chuan an le du em mai le ngal poisa chu a khol nem to hle ani ngilnei na wang le ami jengai na tom tak mai wang chuan mi ten chuan nanai chu an ngai na em veka khulai hangkal chwa te po chuan mi ten chuan lim takin ama chu an lo nui sang thina arwal pui ho te po chuan a thian ni chu an chak em veka chutiang ang chuan nanai chuan anun chu lim takin amang ta zelani ifi ro chu ami zia khatak mai wang chuan tu mangai na ta hlo ngai lawa aka chang chuan thil tha reng a chuang ngai lawa mi ten an ngai nat ve the nan thata ka chong chwa te chu han tum ve ma che a in sum na in atlin le thin lawa chong kam den khong le thalo tak mai te a chak chwa le nge thina chu wangin tu man abula nuam an ti lawa ama chuan mal le ko har takin lungai takin anun chu amang zelani mishing te hian kan tura kan sen thina kan chunga thil tha thlen tura kan du ni chuan ke ni po in thil tha ti in mi te ta na mal som na thlen tu ni tum thini la kan tung ka chuak ra ti hi kan seng le thina wangin kan ka chuak tu hi kan fim khur angaya ataka thleng tura kan du lo thil te soi mai lo vela ke ma ni mal in som thini la medang te pho mal som na i hlan zel thinang u ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka choi le e tuna chuan pathian thuthiang hlim ilo ngai thla ho liang u thu fin te bung som ni pani na changkwana thu hi kan chiarange mithil phal chu mai chumin a umang a chang mi re thei a pek thina wangin mithil phal le mi dana pe chuak tam na chuan an mani pu in an dong let nim le thina kan pek chwa thei tok chu atami mo atle me mo pathian kan hmangai na thin lung ne na midang ti ta na uilawa kan pe chuak thin ani pho chuan pathian ne na changin ke ni pu in mal sum na kan dun bel zel do na ni chuwang chuan ui kum lovila kan nei to ka pathian tan mi te tan i pe chuak zel thinang u